Awle, a hmasa in Happy Birthday, Good Morning vek ule. Hei RSa birthday cake city bus an cheina hmunah hianin an zai a, ih city bus service tur hi Ngaizelah sawnin hnatlangin ih Raldo group te hianin an chei a, chu chu Pu Samsona hian a vlawp a, ah han tih lan ve te pawh hi a a inthlahrun awm viau a marawh chu a cake zai lai te chauh inthlahrung deuh chungin ka rawn ti lang zuai ang a, a bak chu ka rawn ti lang dawn lo a, Pu Samsona channel ah a full in en thei ni tih kha in lo hre dawn nia. Awle tunah chuanin a birthday cake zai lai te kan en ang a, chuan programme te pawh ka rawn tar lang leh zuai zuai bawk ang a, chuanin Lailaki nena game an khelhna a hma mi tawh video ni zat thlak deuh te kha kan en chho tel dawn nia, chuan TNT ah te pawh khanin thil pek te pawh an pe a, chung te pawh chu kan en tel ang a, ah vawiin video chu mix a ni dawn ni aw le en chho ang aw. Birthday cake hal ta khu le bati chhe mal tur kan birthday cake zaina tur hi sial em a sial hi Happy birthday to you. Mm. Oh. Ah, ta. Mm. Birthday cake zai dawn ni ara san tuna. Zai dawn ni birthday cake. Ama bus free. Mm. Kan birthday cake zai na hi. Birthday cake kate. Oh. A birthday puala bus free a service na tura birthday cake a zai a ni. Birthday cake pawh nalh hle mai hei. Umm. Eh eh. Next. Next tunge next tunge. Umm LD umm Barvek ila aw barvek ila mi lo si eh ran chu chak le Birthday cake e zung zung bat zung zung mai a Bus chhunga birthday cake zai birthday cake in dah a ni ava han nuam em nuam tak a ni nuam tak Birthday cake barh lai nia keimah hi min barh ve teh se tikhan khan lu lo chi a keng tha maw. Awle, a inthlahrun awm deuh hlek a, chuvang chuan birthday cake zei bak lo hi chu tilang ve ta lo mai ila, tunah chuan program chhiar lawk ang aw. Birthday program host Rintluanga G. Hunserh Lalmalsawmi Khawlhring thusawi tawi RS-a birthday present mimal leh group present pe duh tan. Solo surprise fans te atangin birthday lawmpuina thusawi tawi minute nga cake cutting games icon top ten lai lek ngura ran ngo Zothana. Chuan tan hun kha dar thum a ni tih kha hre thar leh ila tha awm e. Fans kal zawng zawng te number pek ve tur a ni a, RS-a'n number pawt se Mi vannei panga te a selfie pui ang. Fans te number pek ve tur a nia tih hi pek vek tur a nia tih ni awm tak a nia. A lo dik loh palh takin kan rawn sawi fiah lawk a nih chu kan hrethiam vek tur a ngai tho ang aw. Pahnihna, fans te zawhna ho te te RS-a'n a zawt anga chhang dik hnenah chocolate a pe ang. Pathumna, fans te atang zawhna an duh zawng zawhna hun hawn a ni ang. Palina, Arias-a hnen atang in rose dawn theihna mi tlem te atang in games. Pangana, Arias-a'n birthday suite a vawr ang. Parukna group photo Arias-a ho a neih tur. Program tlangpui chu khati kha a ni a, chuanin nimin lamah khanin JRS inpui te chuanin TNT-ah Arias-a birthday pualin luan chhuahna hun an nei a, a tah hian thil pek thahnem tak mai an pe a, an thil pek te chu heng te hi an nia. Buhfai bag nga dal bag khat alu bag hnih tel case hnih nutella bag hnih rampam case li. Futsal a Frooti case nga sweet box hnih a ni. Aw, a thahnem hle mai a, thil pek hi a petu tan lawmawm, a dawngtu tan lawmawm bawk, a lo ngaithlatu tan lawmawm bawk, thil pek hi chu a hlu a ni. Umm, engpawh ni sela, RSA birthday pualin RSA fan te an lo luang chhuak zawih zawih zel mai hi chu a nuam thin a ni. Umm, engpawh ni sela, tunah chuanin TNT ah thil pek pek pahin RSA te an Kal kual zuai zuai chung te chu en ta ila, a nun a to chhawng tih channel a mi kha kan rawn ti lang zuai zuai anga chumi zawh chuanin Laileki leh Arias-a te games khelh nui zat thlak zet mai kha kan en anga chumi chuan hnu kan khar dawn ni in en tawh hnu ni mahsela a i nui leh bawk bawk phawt teng u aw awle en phawt ang aw. Center one pan mek a. Saw lai saw center one chu a ni e. Le tunah hian TNT ah kan awm mek a ni a RS a birthday pualin. Inpui group ten TNT ah buhfai leh eitur chi hrang hrang an pe a tunah in thleng mek a hei RS a ho in aaa hei den. Aw tihian nau pawm leh ta lawp lawp mai a, aa naupang hi a lawm em em mai a, hetiang naupang lawm te hi an rilru a tha in a tluang duh phian a nia. He lam hei an puipa te ho an ni hei helai hi pangpar huan lampang an inkhawmna hmun a ni a an sawi danah chuanin kha min guide in a sawi danah khan thusawina te an neih chhuak ve thin a fakhla te an sa ve thin a hei hi kawn lam atanga pangpar huan lampang a inkhawmna lan dan a ni e pangpar huan lampang an fang leh mek a. Tihian canteen sitar thar an la hei vawiin chu. Tunah TNT sitar thar. Hei hi an chaw chhum na a ni e a ur a ur hmin a nia tui khawp ang umm TNT chaw an tem chhin dawn a ni hei a ur a ur hmin. Aw hei ti hianin TNT chaw RS-a'n an ei chhin a, a fans te tawiawmtu te zawng zawng pawh hian an ei chhin vek turah ngai ta ila. Chuan RS-a hi ih a birthday ah hianin a chi bei apiang khanin TNT chaw chu tui em tiin kan zawt chhin dawn nia aw. Awle tunah chuan Laileki leh RS-a games khelh kan en anga ih Nui leh bawk bawk phawt ang aw. ngaidam ang che, kha kha chu sawm i tihna an ngai ang. Mizoram State Capital. A e ti em? Ka tluk vang ngaiin chhang Ka lo kher ve che a. I tawh a, i ve ngai. A chak vak lo nge maw? Feel lo maw? RS ring rawh aw, ka rawn ti leh thut dawn aw. I hming pum Lalrosiama. Kan englo kan mla te kan minister hi i hre vek em? Hre vek lo mi? Hre lo maw? Ai ke chi ka lo. Last na lo. Tuna ka sawrkar lai mek hi. Congress. Congress a tih chuan time up tawh. Tikhain a tawp nan inthawk khum ang u le. Le le tikhanin a tawp nan tak tak games kan khel anga chumi hma chuanin kan va lawm e kut beng rawh teh ang u kut beng teh ang. Zela hi min rawn telpui a lawm thu ka sawi hmasa anga chapter karah khan kan sawmna ten ngai hnu a chuanin nangmahni vang hianin kan show te pawh hlut phah ngawm nia kan sawi hmasa kan sawi leh duh a chuanin a tawpna tak tak Mizo thalai te he show lo entu zawng zawng te hnenah eng emaw in supporters te tiang aw in fans te pawh ning chu thuchah duh emaw eng pawh a leng se a sawi duh in panin nei ve ve thei a chumi zawh chuanin sponsorship ngaithla a games an thei ang. Thuchah lo thil hrilh duh a nei tawh aw keimahni kan band te kan ngaithla chu milo ngaih kan hla te milo ngaihthla sak thin tu te zawng zawng tana thu lawmawm chu October hian Pathian zar dang chuan album tihchhuah kan tum. Yes. Kan oh kan kan ca ve ke maw hote kan chu thil dang dei keimah tawng kan tel awm a hei tunah pawh sawi lah kan lut a i social media leh thil hrang hrang ah piangthar thut tih te leh hei thil hrang hrang. Kha awm ta, chu chu kan sawi duh chu tuna ka piang thar hlut lo va, a awmzia chuan ka pian thar a rei tawh a, amah chu gospel a ka luh chhan chu ka chak lo em vangin ka lut zawk a ni kan ti nge. Chu chu nia ka la sawi lo va e. Ka ti chu ka ti bul zawk ah ka sawi bul zawk ah chuan i enge e tuna thalai te tam tak hei i tawkin lai i ka kan han nei mai thei ang pawh kan hlu Isua tan kan hlu Pathian tan kan hlu tih hi i la hre thar leh ila tunah hian khawngaih ngai kan ni a tumah hi mi fel tha leh famkim kan awm lo khawngaih kan ngaih vang zawk a hun dinhmun a awm hi kan ni chuvang chuanin he khawngaih kan ngaihna zawn hi hria ila leh chakawhna te heng zawng zawng hi paih thla ila tlawm ral thak hian Pathian hmaah hian in awm ila ta tang chuanin keimahni Awle, ka ti kha nia, biang kham urin ka nui leh pek chu le, a en tawh hi awm thei lo. Nuih hi za zel mai a, en apiang mai hianin thu pawn sawi tha. Hemi video hi RC Mami channel ami ka rawn lak chhawn a ni a, RC Mami kha lo va en ula in lo va subscribe ve theuh dawn nia. Engpawh ni se i hun hman nuam theuh u aw, bye bye ule.